Lawmna ai khat rilru thianghlim a mawi tuk ding paraiin. Chibai ule, vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu thil tak tak a ni miau si tih thupui kan ngaithla ho leh dawn a. He thu hi Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. Thufingte bung 23 chang 25 thu hi lo ngaithla ila. I nu leh pa chu hlim takin awm se la, a hringtu che chu hlim takin awm rawh se. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Tumkhat chu Kohhran pakhata thu ka sawi dawn tukah an thenawm mai a, kum upa lam mahni nunna la a boral a lo awm a. A chhan an sawi chu a tuten a ni kum upa chak tawh lo bawihsawm reng ngai kha an ning deuh thin a, hnawk an ti a. An pu khan inthlahrunna a lo ngah hle mai a, dam thlak hlelhna a lo nei ta lo va, thil pawi tak a thleng zui ta niin an sawi a ni. He ka thil hriat hian min thawng na khawp mai. Tun hma kha chuan kan pi leh pu te khan chhungkua hi an lo ngai pawimawh khawp a, mo leh makpa atan kutkem nei te an duh lo va, Damrei chhungkua an ni em tih te kha an inchik thin a, sar thi an awm em tih te kha an inchhui thin a. An hmel duh zawng, hmel tha ringawt, pian nalh ringawt, hausa leh kam ding ringawt kha an thlir lo va, an thlah te an inchhui a, chhungkua an din tur kha an uluk em em a, an lo fimkhur khawp mai. Tunlaiah chuan kan inriah buk thing fawm mai mai a. Facebook kal tlang te, social media kal tlang te in kan in tawng chawp a, hmaichhana inhmuh tak tak pawh awm lovin internet kal tlang ten kan in zawng a teng khanin kan in nei mai mai a, kan zia kan in hre chiang lova, thil a hnawk nuai mai zel a ni. Tunlai nu leh pa te hian kan fate nunphung, Mizo nun, ziarang leh history te hi kan zirtir ta ngai lo em ni aw tih te pawh hi ngaihtuahna ah a lut fo mai. Engkim hi sum leh dinhmunah kan teh a, a pawimawh zawk hi kan ngaihthah ta em ni le? A sawitu ka hriat si loh thu awmze nei deuh heti hian ka han hmu a, tihian a inziak a ni. You will see these days children fighting over inheritance, but you won't see them fighting to take care of their parents tiin a inziak a. Mizo tawng hian mawi taka lehlin a har ka ti viau mai. Hetiang hianin han let chhin ta ila, tunlaiah hian chhungkaw ro thil inchuh boruak avangin fate an inbei tawn a, Mahse, an nu leh pa te chak tawh lo enkawl tur erawh chuan an ngawi leh dak thin tihna ang vel a ni. Chu chu kan society a thleng mek a ni. Thufingte bung 23 chang 25 kan chhiarah khan i nu leh pa chu hlim takin awm se la, a hringtu che chu hlim takin awm rawh se tiin kan hmu a. Hetiang taka fate nu leh pa min ngainat a, min thlak hlel a. Min ngaihsak theih nan hian nu leh pa te pawhin phone dah tha a hun kan pek a, inkawm hlimna boruak nuam tak kan huaihawt te pawh hi a tul leh tawh lawm ni tih te rilruah a lian hle mai. Tin, thalai te pawh ngun takin ngaihtuah ila, kan nu leh pa te hi eng angin nge kan thlir aw? Tun hma deuh kha chuan nu leh pa ten leng suh i homework ti nghal rawh, kha kha lo ti rawh min ti a, mi puitling, mi taima, engmah thawh hreh loh kan nih theihna tur khanin nasa takin kan peih lo te pawh min peih luih tir an tum thin kha a ni a. Tunah chuan kan tu leh fa te hian leng peih tawh lova, leng ve thin rawh u te kan ti let ling tawh a ti rawh u, i mobile games khelh lai kha dah rawh. te kan inti ta mai mai tawh a, thiante aiin phone an ngaina mek a, nu leh pa te hi ATM emaw min ti a, an mamawh hmeh chhuahna ah min ngaiin nu leh pa te aiin material thil an ngaina ta, chu chu thil tak tak a ni miau si. Heng kan sawi te hi thil tak tak a ni miau si a. Nausen kum tling lo thlengin kan chaw pek pahin mobile phone kan entir a, kum an tlin hmain an inawm tleina hi khawl thil a lo ni ta a, an addict har dawn lo tawp a ni. Kan inenkawl dan hi fuh tawk lo a va tam em. Kan future thlir hian kan tu leh fate hi an ngaihtuah awm lutuk deuh lo ang maw? Tukinah hian nu leh pate pawhin mawh i la ngam ang u. Pathian ngaihsak tura insawi zawi a chhungkua tak tak Lalpa hriatna nei chhungkua din tur hian tih tur tam tak kan nei a ni. Nu leh pate pawhin kan fate kan thu awi tura kan duh ang thovin, Kan nu leh pa min hringtu tar chak lo te pawh an thu awi ve ila. Chutiang chuan chhungkua kan inngaihsak a tul em em a ni. Tunlai khawvelah sualna a sang zel a, sualin min ti rum zel a, heng te hi a tawpin tai nei lo hianin a kal zel mai dawn te pawh ni hian a lang thin a. Chuvang chuan heng thil tak tak kan hmuh te hi vei ringawt lova a siam thatna kawng kan dap a, mahni phak tawkna theuhah tan kan khawh loh chuan kan ram kan hnam chhungkua sual avang hian kan na tulh tulh mai dawn hian a lang a. Tlema zia zang deuha hmasawnna kawng kan pan theih chuan thil lawmawm tak a niin ka ring a, a zawng zawng kan siam tha thei lo a nih pawhin A theih chen chen kan siam that hi chu a ngai a ni tih hi vawiinah hian i hre thar leh ila, mahni zawn theuhah kan theih angin hma i la zel ang u. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa chungnung ber min hmangaihtu tukinah dam tein min kai tho va, i khawngaihna min chantir leh avangin kan lawm e. Tukinah hian thil tak tak a ni miau si tiin, Kan society thil thleng mek te kan han zir hovin kan han chip leh a, khawngaih takin Lalpa kan theih tawk hi a ngaithlatute tan malsawm la, kan nunah kan chhungkuah kan sawtpui ngei theihna turin nangin malsawm ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se, ni len nuam leh vek ule.